mani lokan ti la alarai lawa silaya in kap kha bongkon veng thil tleng ka kan lo hra tho banga khami kai ngai deuh te pawh kha ani mai theya ralthuam engemaw zat an man thu kha kan hra le a Assam Rifles atanga an thudon danin an thudon bo zuin ni som ni pakwa tharia sa ni som ni panga khan sai Champhai Champhai district a ralthuam engemaw zat an man sai Champhai a chena in pakhat chu Assam Rifle te hian dapin 12 bore rifle pakhat pistol pakhat le amu an mana in nei tu pa po man ngal ani Assam Rifle te hian chhichun zomin ram hnuai thuru Heckler and got G3 assault rifle pakhat Springfield sniper rifle pahnih le shotgun pahnih MA assault rifle pakhat hand grenade pahnih sniper rifle mu somsari panga cortex drums thum ralthuam siamna man ruwa bulletproof jacket pathum bulletproof plate pakhat le scope pahnih an hmuchuaka an manani an ralthuam le mihring an man te hi Assam Rifle te chuan dan anga chui zui tan dungtlang police station a an hlan ani ole kha ani ya ralthuam hi engemaw chana kan nga tul don ni an langa atlang puin van tlang me pui mimal hey self defense na te po silai pakhat tal hi atlang puin kan kol fur to engemaw ti thai ani ya chatiang chu ani ya tun news kan ngai thak pok hanin tiang khop khan thuruk te ralthuam alo nga ani ya engpo ni sala engemaw chana tunlai mihring kan sual to a omna chin te po om viawa ma se poi soi lo ti mai tai la nge nun na lakpal hi om le fo thin boka tin engemaw inti buai chung changa te silai han lek pala tuan in tha mai ang chi te po thil ol ai tak ani pha ve boka amaro chu mi pa kutum le kutum manga in bei ma se anuwa in ngai dam le mai ang chi a om laia kutum le silai manga in bei anuwa in ngai dam le don puwa in ngai dam om ziam to lawang chi kha a thleng ta fo thin ani chulai tak chu dang lam na ni amaro chu misual rualin min sual rona min suaman tu min than tu ma lo in ven ve na na khatia kan man ero kha chu thu ran de ni khatiang kha chu self defense dik tak kha ania ma se tongpong in ti buaya ta na khatianga man na tang kha chuanin thil hlom tak ani vele thungani ti lai ta kha kan han soya chuwang chuanin adik lo tingen yang man lo na tura select kan frat na lai te po hi engemaw chana chuan a hla om na lai ani chuwang chuan license nei pon ni ta sela aram saka na chu thu ran ta se man mi hring pui te an in kap fo emo in kap palang chi te po thleng fo thrin hi chu hetiang hi chu a him lo zia kha atilang chiang hlein ka hria chuwang chuan silai hi chu tlang puin min mal hei timeng mi van tlang mi pui te hi chuanin kol lo thei ila police te sipai te tiang hian no kol mai sala tok viau ka tia ni lo chuanin in tipal hote anun na in lak sak thei thil kha ania wangin a lo oma chuwang chuanin a thei ram chuan kol lo thei la ka chu him kala ti fan ani po ni sala seiru khar te po oma mo ka ti ang chi te khani jok ta sala ole ngai dan chu ngai da ni ya ngai da ni thumun vek thei lawa an du to khanga comment lama te no sei ve thau don ya